Tlai lam ruai kan ṭhe ta a hei nunrili thlahna a man hlan na chawhlui kili thla teh ang u kan ti a tunah hianin hei kan pu kan pu Thangliana pu Valpuia a ni a ani hi helaiah chuanin. An chhungkua min huikhawm tu ber min khaikhawm tu a ni tawh a tihianin eh a tel lo chuan engmah hi kan rel fel thei lo a palai lo duan sawn chung changah te leh ruahmanna te pawh ama ho a kan tih vek a ni umm khu lamah khuanin hei aw hetah hian hei kan farnu te tho an ni a nunrili u a ni hetah hianin a kawr dum ha hi Maruati a ni a. Ka putea ah tuna Nunrili pa u chiah fanu hi a ni ve thung a ni umm hei hi an fate an ni a tihianin he lamah hian an lo awm a hei ki kiau te ho te pawh an lo awm bawk a chhung leh khat vuah leh vang ṭhenre rual te vawiinah tihianin chawhlui min kilpui he lamah hian kan farnu te tho an ni a hei. An ni hi keimah lamah pawh te hian Nancy te an ni a kan inchhungkaw takin kan nu Matluangi lamah pawh chutiang chuanin inchhung hnai vai kan ni a he lamah hianin hei unau te hian kan han awm khawm leh a chuan hetah hei aw thian tha te thian rual tha te an awm bawk a umm ti hianin. Helai current a awm lo vawiinah hian a pawi em em mai chu chu kan buai phah a generator tunah hian kan fit leh dawn a saw lamah current hi awm ve mai tawh tura kan ngaih a ni a saw sawtah sawn human light stand ding vu mai bawk a awm hlei thei si lo a chumi ah chuanin ti hianin kan buai ta zek mai a ni aw. Eh hei tengge nu a duh mek a nih hi aw tengge nu in tengge nu in chu a lo dawn a nih hi aw eh khai tengge nu ei teuh rawh aw aw kel sa a awm a arsa vawksa leh bawngsa te a awm a aw dawh mek aw tengge nu rawn lang e eh khai dawh tam khawp mai aw ei teuh tur aw tengge nu aw aw. Chawi lo par ta tur te a tia tikhanin thahnem a ngai a aw tha khawp mai e hei a tui viau tur a ngai ila tihianin aw e tam tak puar takin ei tur a ni aw umm chawi kil tu te i nu rawn kal thei lo maw aw zia lo hlek ni e umm rawn dawh mek zel a hei he lamah hian hei te no te nufa pawhin an dawh dawn ni heta te no te an awm ve hei khawmaw te no kha. Helama nga tinge aw te lo a umm current awm loh chu hei thim mawk bu duh hle mai a aw a thim duh khawp mai eng tha duh lo riau mai a aw eh ringhet ten an buaipui mek a generator tha thei thuai tur a ngai teh ang umm e hei aw. Nizan lamah khanin an ni chu rawn inlan that tawh kha umm aw bawihi ni a hetah hei pi Maawmi te aw pi Mami te an ni a aw ruai min kilpui zel a aw pu Kawmawla te pu Ama te an ni bawk a umm hei a pi Ruatkimi pawh hei a pi Ruatkimi kha a nia. Umm aw ti hianin eng nge ni eng nge ni eng nge ni nun hlim i a e aw hei nun ril hi min lo pek sak rawn tia eng nge mawni min paipawn a a ruk deuh an ti ni sia ti lang lo mai ang i lei puar ami ka ti va hma ve kan kal hmai a aw kan kal hmai an ti a. Hei thim ruih mai khua chu la eng a mahse current a awm si lo helaiah ih a buaithlak hle mai a zia lo a ni current awm lo hi kan tuar a ni umm puena pawh ei thei ang chu maw aw pu sawma nu bye bye rawn lang e i nei tawh em chaw la ei lo maw aw han dawr u aw tengke te an lo kal bawk a he lama tangin pu sawma te bye bye u le aw. Tikhan pur takin in ei dawn nia aw, ei teuh tur aw. Umm hetah hianin hei. Puarkea a ni a tlabung kohhran upa a ni a nih hi e vawksa lam chu a la lem lo a nih hmel e aw in puar tawh ami in va itlem awm ve aw then chuan ei hma deuh bawk a aw chuan hetah hianin hei pi mathani te an ni a pu pi puii te aw pi dipti te an nia chawhmeh te kha va lak belh leh ula aw he umm he lamah upa deuh ho in an ei bawk a aw a pa a phan chang deuh ho chin chu kha live ah khan a lang nasa tawh a an ni chu umm a hnung chhawn deuh zawk in an ei a ni umm he lamah pawh hei kan chhungte pawh ih pu hria te an family an ni pawh hei an rawn ko kim lo deuh a marawh chu an rawn kal tha a lawmawm hle mai chawhmeh te chaw te lak belh leh ila current awm lo hi pawi em a ni a fuh thei lo generator an ti mek a mahse an ti zung zung thei bawk si lo maw a buaithlak a nih hi aw te no te ki kio te an ei dawn a he lamah hianin chuan he lamah hei duatpuia te ho te an ni ve leh bawk a aw generator pawh a rawn thleng a hei rawn zawn luk luk mai a engtin nge a tih zel dawn a ni aw ngaw rawh aw inhnuai lamah ngai ang inhnuai ah inhnuai atangin m c d chho a maw aw khutah nghal vek pawn hi chu la eng viau mai a khu lam atang khawn pek chho ngai dawn a ni aw chuai lo para te ei na huai bak te ei tawh ami chu ei tawh em e la ei lo maw a bal lutuk a e zah thlak em bal lutuk a tia aw a va buai thlak em aw hetah hianin hei generator fit kan tum a ti hian kan buaipui laih laih a chaw ei khi an la awm zel tur ang pawh ngai ta ila a hnukhawi pawn la rawn kal teuh tur a ngai ang department lam te pawh umm a tha mai ang tha dawn e. Aw leikapui lam kan thleng thla van tha ngai em e a pi tluangi rawn lang a pi tluangi lo kal tha lutuk tha lutuk a pi tluangi tel lo chuan an tlei thei lo ang kha aw leikapui lam pu Kima ho in an chawhmeh te kha lang chiang em chawhmeh te lang chiang em lang chiang maw aw a pi tluangi ho in te live an lo vil a e va tha ngai em lang chiang em khawi nge. Aw ti khanin aw e pu Kima pawh ei teuh mai dawn a ni aw hei nau huai bal a tengge lut an rawn chhuk bawk a chawi lo par te nen he lamah hian aw thu rawh thu rawn tia si hlawti te zo val te duh zawng ten ei em zo val te kha a tui min chawm sak lo a a va buai thlai pitluang khan chawm tir rawh a tui a ti bua a a va buai thlak ve aw han ti sak te kha a vui vai leng e ani kha rita chaw lak bel ru chaw lak bel ru kal ru kal ru um tam lutuk khi lah mihring e pu kim sa te chu i va la i va ei lo ve ka ti nge. Sa kha ei rawh le sa kha le Zovala kha pe rawh Zovala khan duh ang Zoval kha bawk sa kha ei rawh Pukima ta kha a tam lutuk aw chaw lak bel rawh ei teuh rawh Pukim aw um um ti hianin hei saw lamah sawn nula leh tlangval te dan ei a amaherawh chu an lang duh lem lo a ni saw chu mahse lunglen thlak deuhin kan ti lang nge ti sawnin. Thlang lam an hawi vah mai a saw. Sangha va tui em a tia umm sa chu a chikim ve helai awm atan chuan maw kan thei ang angin kan han ti ve a vawk sangha lian pui pui te kha an siam lai kha lo ti lang ro ka tia mahse khati lai tak khan vawiinah program dang eng eng emaw lo awm sia maw buaithlak a ni sangha lian tak tak mai kg sawm chin te a ni bawk a a tui ang umm. Zovalan kan hmu thei lo lawm a tia kha pitluai khan lo awi nung sela live kha tawh ti khanin lo bei ṭi ṭi teuh aw tengge nu chaw en enge nuam lo lawm a aw ei rawh ei rawh dah la le rawh dang i chan tur la rawh chaw za thla lo za thla lo la rawh la rawh kal rawh kal rawh kan inbuaipui thei lo ania tunah kan inbuaipui hman lo ka tiangah chuanin han kal rawh chaw han la rawh. Tengge nu han la rawh le. Umm e hei tisawn in ei laih laih a chung lampang kan han cover leh thuak thuak ang e aw Rita in zo vala chaw tur ka dawhsak a tia hei e khai sa va tlem ve ka ti nge dawh teuh tur alawm aw u babu a rawn lang a helamah hianin ani hi eng nge ni kelsa te ah in inpeih tawh em aw peih vek ang maw aw. Saw lamah sawn pakhat a dang a awm bawk a saw Utom a ni a an ni kel in charge arsa in charge an ni umm tui viau a ni an ti mi dang pawn maw a tha e lo awm e umm inchhung lam ka han lut leh a hei he lamah hian pu Kumula kha chaw te a duh em chaw te lak belh leh rawh aw aw ei teuh tur a ni umm a light keng tu pa pawh an la keng char char mai a generator an la fit thei si lo a ken char char mai ri ngai a ni. Aw he lamah hei pi Maumi te an nia e khai aw Pu Mawdawn nupui pawh hei a rawn inchawi lut a an pa hi slap an chhung laklawh sia umm a tha e tikhan lo ei hmiah hmiah ro le khawnge in pa e a dawh mek a maw aw aw he lamah pa Pu Dinga te pa Fathum an nia an ni hi an tha the thawh bawk a an chaw lak hi a tha em em teh ang e. Nga ti nge va bar lian lo deuh ve sa te kha a chi hrang khanin eikim ro sangha te pawh aw umm ei teuh tur a ni umm hei he lamah hian hei ka nutei te an ni a chuan tengge a rawn lang ve leh bawk a aw dawh chiah a ni e kha in va duh har ve tur u in kal la rei tawh nen chuan engti zia nge e pi ta maw aw zu dawh ro zu ei teuh ro aw. Umm a tu lam an rawn lang a generator chu ri vut vut tawh a marawh chu a la rawn eng thei chiah lo deuh a aw tengge nu pawh a rawn lang chho leh ta a tha aw tengge nu inthlahrung reng reng suh ei teuh tur a ni aw inthlahrung reng reng suh umm chuan hei he lamah hianin hei ih nula rc te nula bawbawih te an ni an ni hi nunrili thawhpui te an ni a aw staff nurse ve ve an ni an ni pawh hi he hmel te hi than pian te hi nalh a nia an ni zal mai a maw umm aw hetah hian hei nusai pawh rawn lang thei thla thei a nih hi tlangval pui te chhungkua kha an rawn lang lo tlat mai an ni kha aw aw tengge nu a dawh dawn a tengge nu tam deuh ei tur a ni aw aw e hei a pi Mazawi aw rawn lang ta khawnge pi Mazawi kha he mission house ah erawh se pi Mazawi kha khutah mission house ah mission house ah ei tur aw official an teh eh mission house ah khuan maw Aizawl lam atanga lo kal kha ih eng nge ni aw palai pal eh khang te pawh an rawn an awm a zu kal thla lo ka nu pawh a awm aw aw ka nu pawh a awm zu chhuk zu chhuk thla teh u aw mission house ah zu chhuk thla teh u aw kha pi hming pawh kha zu kal rawh se aw zu kal rawh khutah khutah khuan a thi mut duk helai chu zu chhuk thla ro. Umm he lamah hianin hei kan pu te an ni a aw an ni hi a chhungkaw lamah chuan kan hotu te bawk an ni a min telpui tha min tawiawm tha lo awm khawp mai a ni aw he lamah pawh hei kan ah aw chhungkaw lama min hotu te vek an ni a min uap tha khawp mai a aw chaw pawh ekhai lak belh leh ngai tih kha. Umm puar tawh a nih chu aw he lamah hian hei kan hotute an ni a pakhat hi nunrilina thawhpui te a ni a tin hetah pakhat hi nunrili laizawn tur a ni aw laizawn tur a ni aw chutiang vel chu a ni bawk a ka tih ang khan inchhung hnai vai tak tak te kan ni a he lamah lunglei lam atang te pawh min rawn tawi awm bawk a hei aw pawimawh khawp mai a aw kan pu te ho te an ni chaw te kha la teuh teh ang u sangha lian kha a tui em aw sangha lian kha hmu tlat mai hei chu theng ah a lawm awm e. Chua hetah hian hei Bawite nunrilin a a mamawh em em a thian te an awm bawk a aw pakhat hi aw lehlam hi hawi a aw aw nula Bektei nih hi man ei tu te an ni nih hi aw he lam varanda lamah pawh kan nula te pawh an lo ei bawk a nih hi an chawi te a tui em le an ni hi aw umm. Tui tur ah ngai ang khu le khu lamah khuan a pi tluangi ho in aw kha lam kha like comment share rawn ti ula aw aw like comment share an rawn ti a ni khu lamah khuan ri mup mup mai nula bek te hi tunah a lo bar ang aw bar lian thei em a bar zo daih tawh tia aw an ei zo deuh tawh lampang hi ka va nang thei riau tlat mai a aw sangha tui an tia. A lawm awm e umm a lian tha a tui tham tur chu a ni aw he lamah pawh hian vawi mama thu rawh thu rawh thu rawh thu rawh thu rawh thu rawh aw he lamah hian hei nula hmel tha ten chaw nei a nih khi khi pian nal kan tih te kha an nia a nei khamah hian pian hi nal chhunzawm zel ang em ka hrelo a aw ei teuh ro aw. Aw an ei zawh tawh lam hi kan ang thei tlat mai hei pi Maawmi leh pi Mami te nichin hian dawh tur kha kan la lang tawh a ei leh dawh belh leh ula aw current hi a rawn awm thei tep tawh a mahse an la inchei rei deuh a generator an ti mek a ni aw e ruai zawng zawng ah tui ber te a tia lawmawm hle mai aw Pu Zorina ani hi a tel lo chuanin thil hi. A tih theih loh a nih hi eh hei kan thianpa kan chhungte ni bawk a nia eh tlabungah chuanin a ni hi chu hrelo fa tumah an awm lo a lunglei tlangah te pawh a ni vek ang a ih khawtlang hruaitu nihna ah lian tak tak lo chel tawh tu nia tin business man turu lutuk tak mai hardware dawr lian pui mai neitu a ni a a ni hi chu ah. A pui tak mai tunah hian kan focus mek tih kha kan sawi duh a ni. He lamah Pu Sefa leh Pu Mamuantea an awm bawk a aw e ei teuh tula chhang aw ni pawh hei inthenawm hnai vai tak mai kan ni a tin game lam te pawh ka lo khel ho thin bawk a vawilah min rawn kil pui a lo awm tak zet a ni umm e mai teuh mai tur umm haw haw lawm awm e lawm awm e. Aw pawn lam pawh hei e helamah hmeichhe la khu lat lat a umm te no pawh kham tawh a nih dawn hi he lamah hian hei kan pute te min fatu sak bawk a. Hei hmeichhe an la nun hlat hlat a an ni hi chawhmeh siam an thiam hle mai a kel sa ar sa leh sa hrim hrim mai mi sa a lawmawm khawp mai an zarah sa tui tak vawiinah hianin kan ei thei hlawm niin a lang aw he lamah kan han chhuk ta generator pawh a nung vut vut tawh nangin ala e hei au zopui hi enge i ei tawh em ei tawh maw puar maw umm e ani u bye bye u. Kan generator buaipui tu te an ti nung vut vut tawh a. A nung thei eng thei si lo mi? Tha e. A ka solar a ni ang. Khawi zawk a solar ka hre lo a maw? E e inverter line leh eng lo a awm a. Ngawi rawh khitah kan chawi chho mai dawn mi? Aw Zova leh Paul te pawh an ei kham tawh a then aw tenge kha bye bye le aw ei teuh ro aw aw mission house lamah hei generator tih an tum hi kan la bei leh mek zel a ni chuan hetah hian a pi mah zo sai tual an tih thin khan hei aw an ei ta mission house ah ngei mai chuanin an ei ta a ka nu te kha khuan kal daih. Aw helai ah tikhan ei teuh rawh aw pu in puar lo eng rawh aw i thutna kha chepa kha siam te ka lo siam sak ang che aw ritai lo kal sela puan chhia kha han la la kutah khuanin han chhung sak lawk rawh aw aw dawhkan khu umm aw ritai lo kal a hei tui in tih buak te rawn thluk fai sak a van fel tak em umm kha a pi hma a zo i sai tual in tih thin kha hope pharmacy te kha a ni kha aw aw. Aw Zoval pawn biak a dawm sawi bai tawh mai aw puar lutuk bai bai rawn tia e tha thin e aw saw lai mi saw ka nute i nia hei chhungkua hi kan la insawi kim lo deuh a kan sawi tel ve bawk a ni aw generator in charge lam pawh hei kan la chei zel a chawi kham fel tawh chuan eng thei mai ang chu maw aw la rawn kal bel zel a hei. Aw a pi ngengpui te an ni aw an lo bye bye leh ta aw an ni hi umm tengge nu chaw ei lai thlalak pui duh a kal rawh kal rawh hmeichhia kal rawh kal rawh umm aw tengge nu te nen an tia generator ri leh ta vut vut mai a. Aw e khai va mawi em ei teuh ro ei ro le aw umm umm saw lamah pawh sawn sawn selfie nasa nuam an ti hlawm khawp mai umm e hei Aizawl lam atanga ha palai ni ta mai ang chu chu kan tia aw kan palai hruaitu deuh a ni an ni saw tikhan an rawn lang a a chuan awm hle mai zawk valin lam in lo awi hlauh hlauh mai a hei hlauh hlauh mai na haw haw val te lo lam hlauh hlauh mai a ni tih hianin aw light eng kan nei thei lo he lamah e khai a bu te pawh an lo kal a nih hi va lawmawm em aw khawngaih in pa te. Aw he puar te ei dawn nia aw aw a lo awm hle mai umm a rawn kal a chuanin hetah hianin aw hei Aizawl lama mopa chhung leh khat te leh thian tha te pawh nih hmelin kan hria a an rawn lang bawk a ih khutah khutah in ei dawn nia Mission house ah in ei in chhuk thla dawn nia aw Mission house ah ei na duam a awm a tah hian in ei dawn nia dawhkan te pawh a awm vek a nui lo zu size in sak rawh le lo uma zawng ten chuan an ei mek a maw umm aw e mopa thianpa in chibai teh ang tunge hming Tepuia aw a lawm awm e e in hmel pawh tha khawp mai hei khawpui mi ti takah in sar suah mai a maw in hriat riau mai ni umm. Aw e hei a hma hruaitu hianin a zo nel nel dawn i hriat a a chaw lak pawh tha tur a ngai ila an ei teuh teuh khai aw he lamah kan farnu te hei kan pute te khan ni chuan hetah sarhriata te ngatinge. Midang hi an va rawn lang lo ve. Aw aw nia vawiinah khanin kha cultural day te an an mahni school ah hian nia Sahriata hi khilaiah eh assistant a ni a eh ani hi engtin nge awm chiah kha khilai khian Sahriat aw assistant head a ni a chuvang chuan an buai khawp mai an ni hian rawn lang thla thei a Tenoa te school kalna. Ah nia tin kan chhungte an ni hrim hrim bawk a an ni hi chumi ah chuan an staff zawng zawng kan sawm a amaherawh chu an ni hi a vawiin an rawn lang ta thei a ni car a hla em bawk a ni bye bye aw bawihte ei teuh rawh aw puar takin aw le fel hle mai umm chuan helam hian au zual te te nuna te aw au zual muansaki te chuan an rawn lang a au rose pawh tel ding hu aw ei teuh rawh aw umm aw current pawh a eng ve thei ta tikha chuanin. Hei a zia ta viau mai Pu Kima pawh light a keng a tin lo en vu vu reng mai a aw la en char char rawh tikhan tawp thut thei nia maw en zel rawh saw lamah te chuan en rawh tikhan kal phei la aw aw nula rutin leh thian nu pawh helamah an ei a e chawhmeh te kha in va la tlem ve ka ti nge in la tlem lutuk la teuh rawh u umm. Aw current te pawh kan han nei ve thei ta a hei current tih na generator kha ti eng thei ta a light eng ve va va tawh a ni pu kima hi chaw te ei pawh tha em aw a lo awm e tikhan lo in ready hram hram la ih eng emaw thim thut a awm thei a chuvang chuan kha kha off theih loh a off na awm lo maw remote hmanga off ngai a nia chuan tikhan eng reng mai rawh se aw umm awle aw tikhanin. eh khi lamah te pawn han then nak nak zel a chuan hei helaiah hianin mo neitu te tin mo tur te pawh a ni rih in a tunah chuanin a la lawi tlat lo mai a chuvang chuanin khatiang a sawi kha la ngai a chawhmeh te kha tikhianin in duh piang kha lam ula helaiah hianin an lo supply char char dawn a hei eh mo neitu leh a thian leh mo leh a thian te an ni a mopa leh a thian te monu leh a thian te pawh kan ti mai a awlsam riau mai ka tia ih chutia sawi pawh chu a fuh tho in ka hria dik lo viau na pawh awm chuang lo ang sawi awlsam dan te leh ka hriat thiam thei dan te pawh kha a pawimawh ve tho awm e umm sa kha a chi hrang kha a kim em kha lam kha patu lampang chan deuh ni sela tha awm e umm tikhan hian ei zel a aw tihianin. Hei helamah pawh rawn ei thla zel bawk a khilai kha a thim riap ruap avang leh a buai thlak deuh avang khan helamah hian a insawn thla bawk a a view te a lo nuam bawk a umm hei a pi tluangi pawn live te mi hian conduct sak a e a va nuam em vawiin chu. Mup mup mai a umm aw kan palai te kha kan la hrek tlat mai a nakin a hei an ni pawh kha ei ve thuai tur a ngai ang umm aw hetah hian hei ka pitei nia nunrili nu kha a ni a aw a thutna hi ani hi ngawr aw chair hi a dang a la awm ang. Hei helaia kan sound a hi lo chawi phei na chang reng reng kan hre lo a, len that teh lul an heng te hi inah khan lo chawi phei la ri tluk tluk mai tur a nia, umm a buai thlak a ni, vawiin chu kan ngaihtuahna a lang pha lo reng reng mai nih chu pawi khawp mai. Aw eh Aizawl lam palai te aw tian rawn thleng thla ve ta e ka pu pawh hi kan hlek rei ang reng khawp mai a nih hi engtin nge nih aw khu lamah khanin aw. A lawmawm a va lawmawm em e pu pawh lawm thiam a kan palai lalpa ka ti mai a ka sawi thiam lo e ka nu nia ni hmel kha kan ti lang hman ta lo deuh a aw um tikhan hei ka nu ni um tikhanin ani hian lo tawi awm a khulai khuanin engtin nge zu buaipui leh deuh chu ngai hmel tlat mai a. Aw tenge pa in pi chaw tur pitari chaw tur rawn dawn a ni umm e tha e umm tikhanin in hawn anga puar takin ei rawh se aw aw helamah hian kan model te an rawn kal dawn a an kal thiam vak lo an nih hi aw helaiah hianin hei hi ih zo kawng deuh taka kan han duan a nia chuan kal te pawh hi har ṭalh mai a maw umm aw tenge pa pawh tlan fua fua mai ni umm aw rawn tlan thla ta tlan thla ve thei dawn aw ruti pawh rawn tlan thla e aw hei he hmingin a supply hneh char char khawp mai a a nuam hle mai chhungah an ri mup mup mai a hei aw helaiah hianin. A remchan dan ang angin a han ei nawk nawk mai a ni a sei ho te ten lo duty bawk a umm tihian chhuat rah pawt kha inthlahrung lem lo ila chuan a tihfai kha ka inthlahrung bik lo a fai reng mai mawi reng mai kha kan duh sia tin rap bal anga tifai reng mai dawn a inthlahrun tur a awm lo a ni umm aw nawt zel a sei ho te pawh fel khawp mai a aw helamah hian. Tihianin puar takin an ei thei tur a ngai ang. Umm. Aw Pu Kima leh Rita in thutthleng an rawn lak belh leh a tikhanin a remchangah khan lo ti nawk nawk zel mai la maw? Aw chuan hei hetah hian pu ber te pawh an ei ta e e a tha e. Umm. Fiah kalh mai in lang thei ta. Tenge pa in kel check a rawn sem a ni kha. Aw kel check. Hmm. E non leh ang. Aw tenge pa in kel check a rawn supply thla ta helamah hianin. Hmm. Kha. Ei lo in lo puan hman tep alawm le kel check pawh le. A zia lo hle mai. Pu te pawh hi chawhmeh te an duh chuanin tikhan sawi ula an rawn sawp zel mai ang an rawn supply zel mai ang aw he lamah hianin hei sangha lu fatu lamin an lo thet hmiah mai a lian tha hem hem hle mai a hi a va han tui dawn em hei. Tlabung sangha, sangha lian kg 10 chung lam a nia aw aw ka a ei dawn e tunah hianin mahzawnin a ei dawn ei rawh le umm aw e mahzawnin a ei tui a til tuk aw chuan saw lamah pawh sawn a la awm bawk a saw a belah khuanin khu e khai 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 hang dawn ngei mai umm hei hi a ni a hei a lu pawh turu tham hem hem hle mai a. Hang tui dawn a nih hi. Aw hei VCP hovin helamah hian an ei a ni. Khi sangha hang a lu an han thet mawih mai a an ni zawng an ei hang rem rem khawp ang. Awle tikhanin kha chaw te pawh an ei kham nual hlawm tawh a chuan hei a pi hma zo hi Saitual ho pharmacy neitute khanin helai hmun ka rawn tlawh takah chuan Christmas lai zir tui thei si a, chuvang chuan in zir leh hunah ar te pawh in lo hem hmin duh mai thei a ti a, chuan tenge pa hi a lo ding lak lo tah hianin lo awm ve sela tian Pi Mazo hianin tian min hlan a aw e kan lawm hle mai Pi Mazo hi Saitual a ni tenge pa aw aw Pi Mazo hi Saitual hei cheng sang thum lai mai min pe a. Mission House Ah rawn kalin hetiang hian mission hruaitu a ni bawk a ni hi boat lamah khanin kan boat hruaitu te an ni a ih chutiang chuanin vawiinniah helaiah kan nau kan farnu nunruli pasal nei tur thlahna chawhlui min kilpui a kan lawm hle mai a chutah chuanin thil pek te pawh min rawn pe a a chungah kan lawm hle mai a ih tihianin tui takin Christmas Hla kan zir leh hunah chuan ka lo mum bak tawh dawn a ni. Umm like comment share tir rawh u. Aww bye bye u le. Aw tengge nu te hian chibai a aw nau huai bak pawn chibai a ni. Aw pi ma zo va fel em aw. Umm e a ropui e. Mep mep mai a vawiin chu an vawm khawp mai. Aw a duh tawk mai dawn maw tengge nu special lawk a ngai te chibai a e hai a nih tak chu aw awle a nih chu umm aw e nau huai bak pawh chibai tha mi dawng leh tlat mai aw lel lel mai na umm le. Khang kha nia hei chaw te pawh kan ei ve dawn a kei pawh tiang video siam tu ka tang ringawt mai zel chu nia chuan hi chuan ka ding ang reng thin a hetiang video siam tu han tan ringawt zel mai hi marawh chu eh ka siam loh chuan siam tur dang kan awm lo a ni tih ngaihna dang a awm lo a ni kan thian te video siam thiam ho hi inneih program dangah te chawng te lamah te lo kal a tin khawtlang thil avang ten eh lunglei lama zin te an awm a chung te chu an ni vek mai a. Video thiam tak ka han siam thei tur ang hi ih kan tam bik lo a comment te pawh han pe zung zung thei tur ang chi phei chu kan awm mang lo a ni chuvang chuan thil tih hi duh angin a awlsam lo ti lai hi kan sawi a hei pi Mazawi te kal tlang hian tawpna te hian kan siam a rawn bye bye hralh duh tawk mai teh ang awle bye bye le tluang takin hun hi hman zel kan beisei e.